Vanlalpeka, Ziaktu Jonah Fanai Zawlbuk tlangval. Ka fapa Vanlalpeka hi la dam sela chuan vawiin hi a kum kuahna tur chiah a ni. A thiante rualin sikul te kalin hlim takin a nui ang a, hringnun hahthlak takah hian hlimna, lawmna leh nuihna min pe ngei ngei dawn si. A hriat rengna thu vawi khat mah ka la ziak lo vangin ziak lo thei ka ni lo va. Ngaithlatu ten hlawkna eng emaw tal in lo chhar ve ngei ka beisei a ni. Ka nupui Lalremruati nena kan fa hmasa ber pek a pian ni hian ka pi chuan, Hun rei tak fa lova in awm hnua tu ka hmu ve ta hi Pathian min pek liau liau a ni. Chuvangin a hmingah Vanlalpeka i sa ang, a ti a. A ni reng lah taka Kan innei atanga kum li zet chu fa kan nei thei tlat lo va. Chuvang chuan mang an tawp a, Pathian min pek a nih miau avangin Vanlalpeka tih hming a lo pu ta a ni. A chanchin tam sawi ka tum lo va, midangte angin chanchin ropui sawi tur dang a nei hek lo. Amah hi naupang danglam tak a ni reuh va, kum ruk mi a nih hian khawlbawm siam a ngen mauh mai a, A duh chhan pawh ka suang tuah ngai reng reng lo ama puala Bible neih ve a duh avangin a leina tur khawl a tum a ni. A nu leh pa te hi Pathian lamah kan inhmang em em lo va. Ka fapa puala ka ro leisak hmasak ber tur chu Holy Bible a ni tih lam ka ngaihtuah ngai hek lo. Tin, Bible ama puala lei tum ve mauh mai hi mak kan ti a. Tu hnen atanga a hriat nge tih lah kan hre hek lo. Kum ruk mi lek. Ziak leh chhiar pawh la thiam chiang mang hlei lovin hetiang thil a ngaihtuah mauh mai hi mihring thlirna atang chuan thil mak tih loh rual a ni lo a ni. Tichuan khawl bawm chu ka siam sak a, a duh dan pawh hi a mak khawp asin. Kan pawisa pek ang te hi a khawl bawmah chuan a khawl tel duh lo va, hei hi i Bible lei nan va khawl rawh kan tih chang te hian a duh ngai lo va. Ama thawh chhuah ngei a khawl a tum ve mauh mai a, mak hi kan ti thei khawp mai. Ama pual Bible leina tur chu an school kal loh ni leh an ban hnu te hian inhlawhin a khawl ve bek bek a. A pu te ho te, a ni te leh thenawm ho te hi an fel em em a. A thil tum an lo hriatin an phurpui bawk a, a thawh theih tur ang chi, chhuat nawh, pheikhawk nawh fai leh sekrek khawih eng i lova an inhlawh tir thin a. Nuam a tiin ni leng leng hian a inhlawh fo mai. Mahse, thil mak ve deuh mai chu amah te hian ret hran hi a insiam ve a. A thawh phu tawk ai tam pek an tum chang hi chuan a la duh ngai miah lo va, ni khatah cheng sawm ai tam hi a hlawh duh meuh lo. Zan mut dawn hian a khum bulah a khawl bawm hi a hung ran a, coins awm te chu a thing ri rai rai a, a rih belh sawt em tih hriat tumin a chawi chhin vel a. Chumi pahin chhun lama a inhlawh dan vel te chu hlim leh inchhuang takin min hrilh siam siam a. A daih dawn tawh angem? Engtia rei nge khawl la ngai ang tih te chu min zawt zan tin a. A thil tum nei tur chuan beih zel a tum tlat a ni. A nu leh pa te pawhin kan hrilh leh zirtir ngai loh. A pin a hrilh angin a mut dawnah a tawngtai a, tichuan tui takin a muhil sek sek thin. Tun hnuah hian Peka kha Pathianin ama kawng kan zawh theihna tura min zirtirtu atana a lo tir tih leh Peka nuna zir tur kan ngahzia hi kan hre chhuak chauh a ni. Nikhat chu chhun lamah damsam meuh lovin a inhlawh a. A lo haw chuan a nu nen kan lo lawm a, mahse ni dang ang em em chuan a hlim vak lo niin kan hria a. A pangte chu kan chul sak a, a lo sa var mai reng a. A phur nan tiin a khawl bawm chu hawn a, pawisa awm zat chu chhiar ka rawt a. A phur em em mai a, kan hawn lai te chuan a nui sen sen reng mai a, a hlim a ni. Pawisa chu kan han chhiar a, mahse Bible leina a la daih tlat lo. A hnual rawih a, a hmel hlim te chu a chuai zo va, A pa, engzatin nge a la daih loh? Bible lei ka chak tawh asin, a ti chuai raih a. A la daih lohna zat te chu hrilhin a daih tep tawh thu te chu ka hrilh a, amah chuan phurna pawh a lo lang chhuak ve leh thuai a. Ka pawisa pek bela leitir ka tum lahin a duh bik der si lo. A intuak ve leh rih chu a ngai dawn a ni. Sikul kal chunga inhlawh a nih ve miau avangin a inkhawl rei ve ang reng hle a, a vawikhat hlawh a lo tam bik lo bawk nen. Nikhat chu a pi leh pu te nen huanah an kal a, serthlum lova inhlawh ve turin an lo sawm a. Nuamsam vak lo mah se ka chhut sak danin vawiinah cheng sawma hlawh chuan a Bible leina chu a daih tawh dawn a ni. Chu avanga nuamsam vak lo chung pawha inhlawh ve leh hram kha a ni a. Tin, huan kal hi nuam a ti em avangin ni dangah pawh kan dang thei ngai meuh lo thin kha a ni a. Chumi tlai an lo haw chu a khua lo sik haw hluah mai a, a mitmeng pawh a sen eng deuh ram a. A khawl bawm kan hawn leh lai te chuan hlimlui a tum hle tih a mitmengah pawh chuan a hriat theih a. Pawisa zat chu kan han chhiar leh a, ama puala Bible leina tur chu a daih ta chiah mai le. Khami tuma pek a lawm hmel kha eng thu hian nge hrilhfiah zo ang le? A zuang tawr tawr a, a nu nen chuan min kuah chung chung a, kha kha pek a hlim hmel kan hmuh hnuhnun ber hun a ni dawn tih kan hre lawk bik si lo. A natna chuan a ching chau ngang a ni ang, a hlim rei lo kher mai. A khawsik a san avangin damdawi kan eitir thuai a. Naktukah i dam anga i Bible tur kan lei dawn nia aw ka tih pawh chuan a nui lui thei hram chauh a ni. Zan lamah chuan a khawsik chu a kaih tan ta mai a. Hmanhmawh takin damdawi in kan pan chung chung a, mahse engkim a tlai zo ta. A natna chu a lo na em a. Malaria, PF rang ber chi leh mit liam leh thin lian a inpawlh a. A Bible lei ni tur A tuk khawvar leh a Bible hmel chu hmu hman lovin Vanlalpeka min petu Pathian chuan ama ta a nih angin min laksak leh ta a ni. Peka kan va han ngai tak che em? Peka nun hian thurochhiah tam tak min pe a, amah avang hian keini chhung chauh ni lo, kan thenawm hote nen hi chuan kan fate tana kan rochhiah hmasa ber atan Bible kan leisak vek tawh a ni. Ni e, kan fate hi Pathian min pek a ni a, Anmahni hmangaihtu hnena awmtir leh a chanchin bang lova hrilh hi keini an nu leh pa te bat a ni. Tin, keimah ang hian i hmangaih ber a laksak hunah che chauh em ni Lalpa rawng i bawl dawn? Pathian rawngbâwl tur hian i kut leh ke tih tliahsak hun i nghak kher dawn em ni? I neih hlu ber laksak kher ngai lo hian a rawngbâwl turin a nghak reng che asin. Pu Zuala mittui. Ziaktu Jonah Fanai Zawlbuk tlangval, Pu Zuala, tar khup bih tawh, lu a kel sam to var vo mai, tiang hawla kal boh boh thin lai ah hming chu Hrang Zuala a ni a. A taksa thatna tur a nih avangin bus leh motor dangin a tei kual ngai lova, thlan tla hluamin a tum ram chu a thleng ve leh hram hram thin. Pu Zuala te chhungkua hi tun hma lam chuan thingtlang lamah chhungkaw hlim takin an cheng ho dial dial thin a. Amah hi thing mistiri a ni a, hna a samin a hnathawh a rin tlak em avangin a kut pawh a awl hman meuh lo va. Fa pathum, mipa pahnih leh hmeichhia pakhat an nei a. Chutia chhungkaw hlim taka an awm ho lai chuan a hmangaih em em, a nupui Pirinpui chuan chatuan ram a pansan a. Naupang tlei rual awr, nu thlazar hnuaia awm rual lek te chu an pa mawhphurhna a lo ni ta a ni. Sorkar hna thawk mah suh se Pu Zuala hian hnathawh tur a hmu thei ang reng hle a, chu chuan an chhungkaw eikhawp leh dah that tur tlem azawng a neih theih phah a. Amah hi pa rilru nei leh fing fel tak, hmakhaw thlir thiam tak a nih avangin nakin lawkah a faten an la mamawh dawn tih hre rengin a theih ang angin pawisa chu a khawl rek rek a. Tichuan, thing delh loh lung delh loh na nana chu naupang ho pawh nu hmangaihna ang chhung thlakhlelh tur pawh nei lovin an lo lei kang ve zel a. School kai rual an lo ni chho ta bawk nen, Pu Zuala ko pawh a rit ta fu mai. A fate sikul kal leh a hnathawh chu a inbin awk chho ta viau mai reng a. Mahse, chung hunah pawh chuan patling takin engkim a ko a tla chu a kut zalah kuaiin a tawn tlang zel a. A fate tana thawh chu a hreh ngai lo. Nikhua a lo rei a, a fate ho pawh an zirna a sang ve telh telh a. Thiam filawr chu ni mah suh se, an bei ngawrh ve hrim hrim a. Ri artui phur ang chu an ni bik em lo ve. A fate zirna chu a ngaihtuah ber a ni fan a. Zan lam leh zing lamah a hun neih ang ang chu a fate tan a hmang zo va. Chhun lamah hah phul kaiin bianga thlan tui luang zawih zawihin a fate tan bawk hun a hmang ral a. A ei leh in, a sil leh a fen it leh duh ngawih ngawih te pawh a fate avangin a hnar a. An tel lova intui tuah chu khawi lam? Ka ei chak lo ve, ka khek ang cheu a ti zel zawk a, chu chu a mawhphurhna pawh a ni reng a ni. Amah anga a fate bianga thlan tui luang zawih zawih an awm tur chu a ngai ngam lo va, midangte hmasawn rualin hma an sawn ve lovang tih hlavin theihtawp a chhuah a. An khawhawi a lo zau zawk nan tiin a nupui zalhna hmun te pawh thlahlel thei lovin a fate tan bawk khawpui lamah a insuan lut ve leh ta nge nge a. A dik a dawk chuan nu leh pa mawhphurhna chu a hlen zo na ngiang mai. An chenna tur, an ei tur, an sil leh fen, an sikul kalna engkim chu rual awt lo turin a ti zel a. Chung hun harsa karah chuan fate an ṭahin a thinlung an a tel a, hum sual an daiin rilru nain a ṭap a. An hlim hmel chu a hlimpui a, chu tluka hmangaihtu thinlung lawmna chu a awm chuang awm lo ve. Tichuan a fate pawh puitling an lo ni chho dawn ta a, an puitlinna rahbi tuk sakin kal dan a zirtir bek bek a, tuamhlawm an la ngai tih hriain engkim chu a hma a kai zel a. A theih chinah a fate chu hna rum thawh tir loh hram dan a ngaihtuah a. An puitlinna kalkawng tur a nih chuan ani chu inhlan ral vek mai a nap hial a ni ber e. Hmakhaw thlir thiam tih takah a fate pawh puitlingah chhuahin a upa ber chu sawrkar pisa ah babu a ni tawh a. Nupui fanau te neiin a indang a, an milai mipa pawh chuan nupui fanau neiin foreign lamah hlawk zawk a hnathawkin a pil bo ta vang vang a. An pang ber hmeichhia pawh khiang awiin a liam ve leh ta bawk a. Mahni in enkawl thei leh ngaihtuah awm lova an awm ta chu a lawm a, thenrual zingah pawh sawi nuam a ti a. A thla a muang a, a chhuang asin. A fate chuan ama inenkawlna khawp pawisa chu an thawn thei ta reng a. A hmangaih a nupui khan chung hunte chu lo hmu phak ve se a tiin a thinlung a thar a. A fate che tla hmuhnawm ti taka a thlir thin chuan a khawhar zia a hriat chhuah tir fo thin. Tarchhia mai a nih tawh avangin a fate awmna hmun apiang a kal ve chu boruak danglam zo tawh lo Pu Zuala tan chuan thil tih chi pawh a ni tawh lo va. A hriselna pawhin a tlin tawh hek lo. A thuhrimin khawi hmunah pawh a fate chu lo awm se, an panga dama an hlim chuan tawk a ti em em a ni. Tukhat chu Pu Zuala chu phone chhe siam tirna lam pan chuan a inhawl bek bek a. Phone siamtu hnenah chuan, Ka phone hi hun rei tawh tak atang khan a ri ta ngai reng reng lo mai a. A chhia nih ringin ka lo pan chawt mai che a ni. Min han en sak vel teh, a ti a. Phone chhe siam tupa chuan a han en kual a, a chhiatna lai awm reng a hmu thei ta hauh lo mai a. A han chhin vel a, a tha vek bawk si. Ka pu, i phone hi siam a ngai lo ve, a tha vek alawm, tiin a pe let a. Pu Zuala chu a hrilh a hai let ling ngei mai. Ka fate aw hriat chakin nitin ka phone rik hun tur ka nghak thin a. Mahse, rik tik ni reng reng a awm thei si lo. Chuvang chuan a chhia riakah ka ngai mai asin. Aw, ka fate chu hmu pha lo mah ila, an aw tal ka va han hre chak tak em tiin a mittui chu a biangah chuan a lo luang ngiai ngiai a. Ni e, a fate chuan a pawisa mamawh zat chu an thawn thei ngei mai. Mahse maw, tarte hian pawisa aia an thlakhlelh chu hmangaihna leh ngaihsakna lantir hi a ni.